Vawiinni hian hei Pi Hnemi leh Pu Zuala te chhungkua hnen atang thlai hnah chi hrang hrang Seisu par awm dan a nia tunah hian Seisu Seisu Seisu. Mizo te hian vaiah kan siam thin a kan duh hle thin a nih kha. Vaimim te duhsak takin min han hlawh sak a a rawn ei dawn a ni hei vaimim te vawk te pawh an bul a ah nakinah an vawk bul chanchin pawh kan zawt ang vawk pawh tunah hian sawmli lai mai an bul a tunlai hrileng karah te pawh hian an vawk te an la him rih ni ten kan hria a kan lawmpui. Hle mai. Tun an lawh thlak hlim hle kha nia. Chuan a chhang chiah hian pawl sawm a zir ve mek a. Hmarcha hi pi hnem hei hi nangmahni hei chin nge in nangmahni chin kum engzat atangin hetia rah thei awm tan. Hi kum khat bak a ni lo. A hnuaiah min han dah zet a bean an dah lut a. Chuan changkha aw. Hei pum hnih. Nia lo kawr a hei hei hi Pu Zuala min rawh sak tu kha ania min lo duat em em tu te chhungkua an ni. Kan han ei vel rih ang e tunah hian. Voltas Malsawm House te chuan anmahni dawr bungrua lei saktu zawng zawng te hnenah Mizoram pumpui free delivery an pe vek dawn tih leh JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh musical instrument hrang hrang te chu pawl hrang hrang leh kohhran te hnenah loan in a pung awm lovin englai pawhin an hralh chhuak thei reng a ni tih kha kan han puang a ni e. Pi Hnemi hian a fang hma min thar tem dawn a, a kung a mi ngat mai, a lawh thar hlim te mai. A tam lai rawn kal se tha tur a nia. Ti hianin min han hlui dawn a, kan ni hlawh hle mai. Ahh an lo an lo an huanah kan kal a tunah hian maw fanghma pum hnihna aw pum hnih a tha khawp mai a hmel a pum thum pum thum a sik thlawn a tunah khan pum thumna a nia kan ni hlawh dawn hle mai thil thar lam deuh mai min han hlui tur hi ah mai an te. Mai an leh thing ahh fanghma te min thar tem dawn a tun hunah hian an ni chhungkua chungah hian kan lawm hi a zual em em a ni tun hma deuh pawh khanin interview na chhe te kan lo nei tawh a anmahni chhungkua hian youtube channel te pawh an nei a zonu leh zopa family tih youtube channel an nei a anmahni kut hnathawh. Lampang chanchin hi an rawn vlog deuh ber ber a an content ah chuan a hmuhnawm thei thin hle a ni tih te kha kan han puang zar ni se tun tumah hian hei min duhsak em em mai a vawiinni hian an mahni thlai thar ngat mai saw an sik buan buan mai a tunah sawn a man hla. Khawp dawn mai eh kan lawm hle mai tihian an ni chhungkaw zarah mai an mai an sih thar ngat mai eh tihian kan han ei thei tur hi kan va han kan va han lawm mai pawh lo kan ni hlawh kan ni hlawh a kan lawm em em bawk a ni tih kha. Khan an sawi ri bang thei lo a ni eh tichuanin an youtube channel zonu leh zopa family youtube channel te pawh kha lo la hmelhriat lo pal te kan awm a nih chuan eh lo youtube lamah te khan lo search ta ula an youtube channel ah hian anmahni kut hnathawh dan chhanchin video te bengvar thlak bit leh beng ti tlai video hmuh tur tam tak a awm a ni kut hnathawk tui mite tan tichuan vuk ah vuk ka tih vawk te pawh an vulh a ah nakinah an vawk vulh chanchin pawh kan zawt ang vawk pawh tunah hian sawmli lai mai an vulh a tunlai hrileng karah te pawh hian an vawk te an la him rih ni ten kan hria a kan lawmpui hle mai. Khilai khi vawk in kha a ni a vawk sawmli lai mai a nung damin an la kawl thei rih a ni tunah hian tichuanin an ni kan pi te chhungkua hian pi leh pu te chhungkua hianin chawlhni hian restaurant thingpui dawr te pawh an hawng thin an mahni hi seven day lam aw sabbath an ni a. Sabbath zawk an ni a ahh ihh eng nge ni hei vaimi min keh an kek a heng te pawh min thar tem tur niin kan hria a vaimim te leh thingfang hma te mai an te min thar tem dawn a eh an ni chhungkaw chungah hianin eh kan lawm hi kim em em a ni chhungkaw taima tak an ni a chhungkua tangrual an ni bawk a ni chhungkaw in lungrual chhungkaw in pakhat tak mai chhungkua kha an ni a chhungkaw entawn tlak tak mai an ni fa enkawlna kawngah pawh kawng engkimah a ni ang chu he lai mi hi an pa ah an pa tih mai la hotu pa ber a ni aw pu denga pu denga tiin an ko thin tin kan ring pu denga an ti nge pu thuama an ti zawk che eh pu deng thuama tih deuh tawp in maw. Aw amaherawhchu aw pu deng thuama tiin ah an hotunu ber a lo phuah hming lem a lo phuah sak ve a ni eng a ti nge le hotunu chutia in pa chu hming lem i pek tak mai le eng nge chhan aw. Ih hnathawh ngawr ngawr a nguai deuh a awm ai chuan khatianga thlimna zawnga kan han inthiam ve dan a nih chu kan nupa in kan in ti ve dan a nih chu fiamthu te nupa lek ni mahse kan lo thawh ve bawrh bawrh thin a tawng paih deuh deuh te hian hei a rem rem kan tih te hi a lem lem te kan ti a chuan tarmit kan tih te hi tarmilh te hi kan ti thin a maw a ni vang kha a ni a ropui hle mai inchhungkaw in tang rual a eh inchhungkaw member kha engzat chiang a nih kha ka fa te hi pali a nia chuan keimahni nupa a nia paruk a nih chu. Aw, eng rual nge an nih ve tawh le in fa? Upat ber hian maw? Aw. Sawn kan hmel zo a, designing ah khan a kal a, a zo leh ve a. Aw. Tihian a rem rem in anmahni hak tur chu an inhrui ve thin. In lamah hian tihian nitin kan hre vang hian eng nge zing ve tlai rawngbâwl pah hian in lamah te an lo inhrui ve nghal a ni. E puan thui an thiam maw? Aw chuan a chhang chiah hian pawl sawm a zir ve mek a khi ni SDN Thunim School te khi an tha em em a neitu te khi maw an fel lutuk a kan kal tir ve a nih chu a u pass na a ni bawk a. E hmeichhia mipa an zah nge? Mipa pakhat chiah. E aw aw a Pathian In chu fa duhawm tak tak a pe cheu a ah kan lawmpui hle mai cheu ti hianin chhungkua lah chu in tang rual mek mai a Mizoram chhungkua nu leh pa chuanin chhungkua entawn tlak pawl tak in niin kan hria a in bula kan han awm thei. He reilo te kan rawn awm ve thei ringawt pawh hi kan inchhuan tham a ni inchhuan thamna tak zet zet a ni ti hianin ihh pu Thuama leh pi Hnemi te hian eng chen nge ah thil hi min thar tem dawn kan hre chiah lo va hei thil chu an sip aw remhmui aw remhmui tunah khan hei a thar lam te a ni a kha a sip thlawn lai te kha lo en teh u hei a hlui ni miah lo ah. Pu Paula pawh khan duh chuan rawn la ve se la maw? E aw Pu Paula pawh rawn la rawh se an ti aw Pu Paul te hian kan video hi lo en chuanin i duh chuan aw remchanga rawn la rawh se an tia Pu Paul te atan chuanin an ui lo hle bawk a ni. Ti A kha. takah vawi khat chiah Aw. Charity concert neihna Lal Thantluangi tan khan E nuam kan e e. nei ho a, Aw. tah khan zan khat chiah kan inhmu a, duangin kan Aw. inbem hman lo a ni chu maw. Aw a ni chu. Fanghma A chhak a bin changkha. ti leh ila. Aw fanghma changkha vaimim bean. E aw bean te a nia ah vaimim an kek leh a ah keh tam tak min keh sak dawn niin kan hria a a awm a awm zawng zawng deuh thaw hi min han keh an tum deuh ni te pawn kan hria tunah bean an han sip. Leh lai vel mek a ni a, Pathian zarah ah thlai lampangah hian kan tlai leh hle dawn a ni. Pathian leh pi ah Pu Thuama leh Pi Hnemi te chhungkaw zarah maw kan tlai hle dawn a ni tih kha kan han kuang zar thar duh em em a ni he lamah hianin an sik zel a ahh i hnem hei hi heng bean te hi ahh a tuh lai hian fang engzat nge in thlak phur khatah hian in thlak Pahnih lek te pathum te a in ang lo maw thlak tam lutuk kha chu hi. A ngil thin lo a nih chu. Pahnih ten thlak chuan a rah hi a ngil a, a hrisel bawk a maw. Vaimim aw vaimim te pawh hi ni khat lek lek kan thlak chuan a kawm te a tha ta a, a sei tha a nih chu. Pathum pali te Korean vaimim phei chu thlak chi loh, pakhat lek lek a tuh chi. Aw, chutiang chuan a lo ni ve ni maw e, kan beng var leh sawt mai, kan fin belh kan ti anga beng var a lam a mai finna kan chhar belh tlat mai pi hnemi hnen atangin kan hriat ngai loh thil thar kan han hria a kan lawm hle mai. Keimah ka tih chhin ve dan a ni chu maw? Aw, lehnghal a ropui leh zual. Kan lawm hle mai thil thar finna finna kan han chhar thar a ni i hnemi te chhungkua hnen atangin kan lawm kan lawm hi a ni tawp mai tunah hian an mahni huan chhungah kan awm a tlai lam a ni a aw tui hnai hlawm si a. Ah min lo thlir tu te khanin in lo ei ve chak te in awm chuanin in lo ah in ei theih dan te pawh kha kan dap pui thei mai thei cheu a nia eh pi hnem heng hi nangmahni chhungkaw ei bik atan te rawh in tih deuh mai in hralh lem lo te rawh. Kan hralh e. Eh. Ehe Pathian zara kan lak ang ang hi maw? Aw. Mi hian mi hi an fel ka tia. Aw. Ih he min duhsak ka ti mai. Aw. Ka duh ve aw ti a va zawrh kawr vak ngai lovin. Aw aw aw. Dawr kawrah ti hian zing karah kan la a. Aw. Kan thut pui a. Kan zo nghal zel a nih chu tlem tlem teh hian. Aw aw aw. Chutiang vel chuan. Aw. Kan nu kan chhungkua chungah hian mi hi an fel a nih chu maw? Umm a nih chu a van lawmawm ve. Heng pawh hi nimin lawk a ka lo la zo a. Aw. Chhaka mi khi kan la leh dawn. A ngaw rawp i hnem a tam lutuk ang kha mi in hek in hek lutuk ang. Pa berin i hawn teuh ang chu tih chu. Aw. Kan lawm hle mai a amaherawh chu kan rawn kan rawn ti hek lutuk dawn cheu niin kan hria kan inthlahrung kan inthlahrung a ni kan inthlahrung a keimahni lam zawk hi inthlahrung kan ti inthlahrun awm kan ti a lawmawm bawk si a awm ngaihna pawh hi. Awm dan pawh hi awm thiam har a nih hi. Tun dinhmunah tak phei chuanin lawmna in Pathianin Pi Hnemi leh Pu Thuama te chhungkua kal tlangin lawmna in min chhung khat a. Kan awm dan pawh hi kan sawi dan awm thiam a har a ni. Tun dinhmunah tak phei chuan hei lai kan awmna hmin Aizawl Eden thar veng chhung a ni a eh Tiang hun ei ngai em e ei ngai e a tui lutuk mak chaw an maw aw aw aw. Ei loh tak tak kan nei ve em thlai ah te chuan maw thlai te chu hrisel aw thlai hrisel hlir a nia maw thlai te chu hrisel lo awm lo va aw kan ei kan ei hle a ni thlai lam hi chu ti hianin a vawiin ni hi chu tum loh deuh takin malsawmna. Aaa Pathianin lei lam malsawmna min vur aaa Pu Thuama leh Pi Hnemi te chhungkaw kal tlangin aw Pu Zuala a hming takin ti mai ang aw umm Pu Zuala leh Pi Hnemi te kal tlangin Pathianin lei lam hausakna malsawmna in min vur nghet dawn a vawiin hian dawn nila min vur a. Ah kan lawm hi a kim hle a ni vawiin ni hian an chhungkua chungah kan lawm em em a Pathian chungah nen an chhungkaw chungah nen tih kha an sawi lawmthu hi lawmthu bak hi han sawi em em tur pawh hi a van kan van a tun dinhmunah tun dinhmunah tak chuanin. Umm tichuan khi lamah khan an chho leng a an ah huan chhungah tho khian eng nge lo awm dawn aw kan hre lo va. Umm aw awle aw hetah eng erawh huan pahnih an lo nei nih hi. Hetah huan pakhat zawkah kan han lut phei a ahh vaimim hi tunah hian Pu Zuala'n min an kek vel deuh sawk sawk a an ti thang bawk a anni chuan a hneh pawh an hneh sawh ti thang mi tih takah keini chuanin kan hneh dawn lo a ni vaimim keh te hi tih than hi thil reng reng hi tih than hi a awm ngai a. An ni chu ti thang mi an ni a an hnehsawh khawp mai vaimim han chalai han khawih vel pawh hi maw an a bu ang hian a bu ang chiah chiah in an han che vel reng reng hi a ni thlup vek mai a ni tichuanin khi lamah khian pi berin hmarcha a lo a hmarcha khi kan han ti lang ve hrim hrim ang e helaiah hian pi berin hmarcha a lo lo a hmarcha hi pi hnem hei hi nangmahni hei chin nge in nangmahni chin kum engzat atangin hetia rah thei a awm tan. Kum khat bak a ni lo kum khat leh tih vel a ni a. Kum khat leh tih velah chuan a rah ei theiin te a lo awm nghal mai thin a ni maw? Aniang chu hei kan ei kan ei a maw? Aw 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 a van tha em Tlem te kum khat lek ni mahse kan ei seng lo va. Aw hei a kung hi a rah kung khat a ni nain a kung phu lovin a rah a rawn chhuah tlat mai a ni. Heng te pawh hi eng dang a ni lo an thawhrimna Pathianin mal a sawm. Kan ti lo thei lo a ni e chu chu a ni a ropui hle mai an thawhrim rahna te an inpekna te hi Pathianin a hriatsak kan hriatsak tih hi hmuh theihin a lo lang a ni an kut kawih thilah hian maw a nuam ngawt ang an mahni tan pawn tia mahni kut kawih mahni thar han ei vel hi chu. Eh an awm dan hi a danglam bik dawn riau hian hriatna te kan han Hei nei a. lettuce hi a dangdai tlat a maw he lechan hmasa ka lak la nen khan a in ang lo. Eh eh aw. Zo lettuce an ti mai in ka hria bazar ho nu ho min hrilh dan a nih chu maw. Ka lo sawi sual palh takin. Umm heng te pawh hi taksa tana hrisel em em thlai. Hnah kha a ni a a hel a ei chi ni deuh zawk mai in kan hria a ah kan lawm hle mai vawiin hian thlai chi hrang hrang ah chhiar tham tak meuh meuh thlai min puak haw tir lawih dawn a ni Pu Thuama leh Pi Hnemi eh Pu Zuala leh Pi Hnemi te chhungkua in eh khai mai an lah ni se a no tha ber ber a thar lam ber ber zel mai kha. Min han eh sih thlak a ni a eh vawiin hi chu kan birthday a ni kan birthday kan tih dawn nge engtin kan sawi khi khian mahni chenna in kha a nia a chhawng hnuai zawk an awm a ni tichuan an mahni hianin khilai kawngpui Eden thar a main road tun hmaah Lalsangliana petrol pump thlang Sairang lam hnaih leh khilai Mausi agency inkar kawng chhakah khian chawlhni apiangin ahh thingpui dawr hi an hawng thin a ni nilengin umm nilengin ahh chutah chuan thingpui dawr a hawng thin anmahni nichinah nu berin pi berin a sawi tawh kha ahh englo umm sabbath kan ni an ti a chuvang chuanin chawlhni hian dawr an hawng thin a a vawiin zan hian an ni hi inkhawm te pawh an nei dawn niin kan hria ahh hemi min duhsak tute chhungkua hian maw inkhawmna te an nei dawn a ahh tihian kohhranah pawh Pathian tan an theih tawk an chhuah thin niin kan hria an chhungkua hianin an kohhran tan pawh hian me chhungkaw tangkai tak Pathian leh helaia kohhran infun khawmna kohhran an lawina ah sabbath te rawh kha ho chu sabbath eh kohhran te tan hian chhungkaw tangkai tak an ni dawn hian kan van hre em eh an ni chhungkua an nei hi chu an lawina kohhran sabbath te pawh hianin ah ni hlawh hi an inti hle dawn ni hian kan hre hliah hliah a ni ah hemi dragon fruit hi in la thar lo em ti nen eh kum engzah eh kum hnih aw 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 a ni chu aw tunah hian pu ber pu thuama hian an fun sak vel dawn a ni mai an a min kan hawh hnem dawn lutuk pawhin hian hmarcha te bean te purun te leh fanghma te. leh changkha te vaimim te aw bipurun te tiang khanin umm e kan silfai ang kan van lawm e aw vawiin aw changel hnah changel te pawh khi an sawi takah chuan e khilai khi khi an nei a. Changel sei su a ni zawk mai ang. A piah lawkah sawn changel kawng a awm a maw? Tian min han buatsaih sak vel mek a ni kan hawn chhoh turin an chuan an nupa in ti mai ang aw hei min buaipui a kan kan va han lawm e aw lawm thu bak hi chu sawi tur a awm meuh lo a ni lo ning. Nia anmahni sawi hmangah tian hei pawi a rem lamah i lo kal a an ti a a vang lai te chuanin han kal ila chuanin ah tun ai hian ah kan phur hi a tha zawn a rit dawn a ni a tha lam zawng khanin eh rit deuh takin kan inpaw haw lawih dawn a nih hmel tunah hianin hei. Chuti keng si lo a aw a nachang lah ka lo hre thak lo umm a hetiang zat zat min pek pawh ka lo beisei lo kei pawn maw chu chu lawm hei kan phu loh tak zet zet thil a ni tian vaimim te min han kheh sak a pa berin pu berin. Chuanin kan han chhum ve anga ah an thil thar te heng hi tangka te chuan chan tir dawn sela chuan cheng tam man tur a ni tih kha a chiang reng a ni marawh chu chu lam chu an thlir. phal lo va ti hianin A kawm a te tawh a nalh tawh lo maw a sei tawh lo mahse a a hang a nia. Tiang vel chuan thil min han tih sak thil min han buaipui sak vel mek a ni a ah Pathianin let tam Pathian hnen ata Ni ka thun hmasa ang aw. Awle awle A chunga kan dah chuan a eng loh dawn a. Aw fanghma hi a rih deuh hlek avang hian a hnuaiah min han dah sak a bean an dah lut a aw Chuan changkha aw. Changkha an dah lut dawn a fanghma bean vaimin changkha. Chuan vaimin leh aw. Aw mai an te. leh hmarcha te hmarcha te nen maw chutiang vel chu a ni a kan A tam pawh i hawn thei tawh lo a nih hi kan nei mumal tawh lo a maw khai a kan van nei lutuk kan lawm lutuk kan lawm lutuk kan lawm kan lawm hi a ni tawp mai chuanin ahh anṭam L ei chi kan ti mai a aw lettuce kha thahnem tak min hawn tir bawk a ni vawiin hian chuanin tuna mi pawh hi purun tha mi a ni a engte pawh hi tangka chuan bazar ah zawrh ni se khiah a ni dawn a ni chu chu kan ni hlawh hle mai vawiin hian. Umm he remhmui nen eh mai an nen maw eh an van van nei em aw vawiin ni hian kan ni hlawh hle mai kan ni hlawh hei deuh tawp mai a ni hlawh tih loh bak hi chu tawng ngaihna dan vak pawh hi kan thiam lo a ni tun hunah hian. Tlai lam a ni a ahh hian bag in an rawn hawn dawn a ni. Chhe em lo ang chu maw? Chhe lo tura ngai ila. Enge? E ka thun daih tawh asin. Pawi lo pawi lo kan lo ti mai ang inah. A bang pawh inah lo khe ve tawh mai rawh se. Kan tlawm khawp dawn a ni. I vaimim tur a rawh sak che. E vaimim. E hi kan la thum lo hei. Vaimim min rawh sak maw? Aw a ni maw. Tunah hian hmarcha. Hmarcha leh lettuce. Lettuce. E kan han. Hmarcha hring nalh mai maw? Aw. Engkim mai hi a kung a mi vek thawn hlim thar te thar diai mai kan han ei thei tur hi ti hmemi te chhungkaw zarah kan lawm hle mai a sawi ngaihna pawh hi awm thak lo a ni kan lawm lutuk hi maw sawi thiam pawh hi a har zawk a ni tih kha. a ni rih a ni tunah hianin an han ehh ei theih turin ti mai lo kan hawn theih turin awlsam deuh a kan hawn theihna turin min han buatsaih sak dawn a ni bung hniah ah bung thumah a chhuah a hotu nu hian aw bung thum ve ve an chhuah a ni seisu. A va han fir tha dawn tak em tuna an lawh thlak tuna an lawh thlak hlim te kha nia tuna an lawh thlak hlim te kha nia tihianin ahh a tui pawh hi tui te a lo nei a ni maw. Tui a nghah reuh lutuk amah hian tui a pai hnim hrim hrim a. Aw aw aw. Sawmna. Pu Pawltea pawh a duh chuan rawn la thei. Pu Pawltea pawh a duh chuan a rawn la thei an tih kha amah kan hrilh nghal ang in kan thlen vel eh. Tunah hian hei Pu Zuala'n Vaimi min rawh sak kha kan ei ve dawn heng te hi. A sap tawng deuh tak chuan a reality khawp mai tunah nichin lawka a kung atanga an keh thlak tunah mai khan an va rawh sawk sawk a ti hian kan han ei dawn a ni tiang hi kan pian tel ta kan dawng khat hle a ni. Tiang malsawmna hi dawng ngai lo ang tluk a ni vawiin hi vawi khatna a ni hial ang a chuti vel chu a ni aw hei pum hnih nia lo kawr a hawi hei hi pu Zuala min rawh sak tu kha a nia min lo duat em em tu te chhungkua an ni kan han ei vel rih ang e tunah hian vaimim rawh vaimim rawh ei tiang em em a min han duhsak tu min han duat tu chhungkua hi chu an van ah engtin nge kan sawi ang chhungkua na mai lo tak an ni chhungkaw fel chhungkua entawn teuh tak mai chhungkua an ni kan tih tawh kha mawlh mawlh in tunah hian kuang khat a la awm a hei hi kan ei zawm leh eng a hei kan ei zawm leh dawn a ni tunah hian.